ngaithlatute chibai vek ule. Kan story ngaihthlak lai bung 23 na kan ngaihthlak a lo hun leh ta. Ngaithlatuten like leh comment hnutchhiah leh vek kan tum dawn nia. Ngaithlang ule. Room atang chuan mi sawm rual vel zet an lo chhuak tawh a. Theo nia ka ngaih chu a tukhum lam chiah ka hmu thei a. A hnunga mi in a pian hmang hliah vek mahse a san that em avangin chung ho zawng zawng chuan an hliah thei tak tak chuang lo. Theodore chak! Ka ti that a. Hmalam pana kal te chu tumah rawn hawi an awm hauh lo. Theo hming ka lam nawn leh pawhin tumah hria angin an awm tlat lo. Ka awrawl tawpin ka au a, awmzia awm chuang lo. Ka hma patling sawm rual zet hmalam pana kal te chu an kal chak zual sawi emaw tih mai tur a ni. Kei hi ding reng thei ka ni lo. Ka hmaah fiahna a awm a, Theo va nih loh leh ka beidawn sanin Theo chu thi tawh a ni tih ka pawm tawh ngei ang. Anmahni uma ka tlan lai te chuan Theo ni hram turin ka tawngtai mawlh mawlh a, ka thinlung beidawn nan tal pawh ka ti ngei ang. A lo nih lo erawh chuan ka keh chhe leh zual ngei dawn tih hre mai la, pawi ka ti tawh lo. Hei aia keh chhiatna hi awm leh tawh ngai dawn chuang lo a, chan leh tur chuang ka nei tawh lo. Tunah hian ka thi mek zawk. Min lo hrethiam teh u. Ka tih leh chuan midang zawng chuan kal ngaiin an kal a. An zinga pakhat chuan ka kal zel thei loh nan min lo dang nghal zet a. A tih tur reng pawh ni mahse intih khawtlaina hun lo tak a van ni chiang em. Inzingah sawn Theodore chak a awm ve tih ka hria, hmuh ka duh ni, biak ka duh. Ka ti nghal sawk sawk a. Min dang eng ang mah se la, ka tum chu ka ti tho tho dawn. Ka unaupa thi mai tur pawh ngaihtuah hman lova min siamtu chu ka hmu ngei tur a ni. Tunah hian mi man kan nei a, chuvang chuan i him nan he hmun atang hian intir fihlim ang che. Chu chu thupek a ni. A rawn ti nghut a. Chu pa thusawi dan chu Theo sawi dan chiah chiah a ni. A awm ve ni tih ka nem nghet leh zual tlat. Veranda zau tak lang thei tawp an thleng tep tawh a. Khawiah emaw an luh chuan ka hlauh daih thei tih ka hria. Ka indan tirin ka hun ka khawh ral thei tawh lo a ni. Hun leh Theo hian min nghak lo a ni tih ka chiang tawh lutuk tlat. Ka hun min khawh ral tir hlek suh, ka lo ti that a. Thupek chu tuman an zawm lo thiang lo a ni. Mi pawimawh tak a nih vangin thupek a khauh lutuk a ni. A rawn tih lai chuan a ke ah ka pheikhawk chang zet chuan ka rap lui ngat a. Ka pal tlang thei hram a. Ka hnungah min rawn um zui tih ka hria. Mahse chu chu ka indan tir thei tawh lo. He pa hrechiang tur hian nunna ka dah kham asin, ka unaupa nunna. Ka dam chhunga a dam lai hmel ngei ka hmuh theih hun chhung ka dah kham tlat. A man ka hlan a sang tawh lutuk, beidawng thei ka ni tlat lo. Theodore chak! Ka ti leh that a. Min lo dangtu chu tuman ka kal pel theiin an ring lo aniang. An ding deuh dat a. A hnung lam atang chauhin chu pa chu hmu mai la, ka chiang tawh mah mah zawk. Ka hah em avanga lungphur ang lah ka ni lo tlat. Miss, he hmunah hian buai nei duh lo a nih chuan kawngaihin min lo kiansan hrih ta che. Pakhat chuan a lo ti leh a. Tunah chuan mi pakhat maiin kei hmeichhia hi min hmachhawn turin an lo pen chhuak tawh lo. Pathum lai an ni. Ka nui a za hial zawk a ni. Ka duh sawi tur hian buaina ka siam a ngai lo ve. Ka lo tihsan hmak a. Ka duh rei lo te min tih tir se chuan engmah buaina awm lovin ka chhuahsan mai tur. Mahse minute khat lek pawh hun min pe der si lo chuan ka thin a tirim em a ni. Miss, nang pawh hi kan man thei che sin. Tuna kan hnathawh lai mek tikhaih laktu ah leh anmahni ho tanpuitu ah puh chein kan man thei che ni. An rawn ti leh a. An thin a rim ve tawh tak zet tih ka hria. Anmahni ai mah chuan ka thin a rim daih zawk. Min man ang maw? Enge in tih tih ka hriat hauh lo chung pawhin maw? Kei chuan in zinga pakhat, Theodore chak a nih leh nih loh hriat ka duh mai a ni. Chuan, min man ang maw? Pawi ka tin ring em ni a? Pawi ti ni la, ka um zui zel tawh lo ang cheu. Ka lo ti vin that a. A tawk e, in vai khan kan tih tur tihna hmunah lo va kal rawh u, ka rei lo ang. Rawn titu aw chu ka hriat fo tawh hnu. Ka thih ni thlenga ka beng a cham reng tur aw ni. Ka ding khawng nghal awt a. Ka beisei em em, a tak tak ni tura ka beisei ngam si loh chu boruak ah tham ral zo mai ang tih ka van hlau teh lul em. Min hnungchhawn zawngin ding mah sela ama ni tih ka chiang tawh. Commander! An lo tih chuan a kut chu. A lu chungah phar chho in tawng tawh lo turin a hnuaia mite chu thu pe tih hriat reng. A kut vawi khat lek ringawt pawh hlauvin tawng ngam an awm tawh der lo. Thu pek a ni, ka rei lo ang. A tih leh nghut chuan min dangtute chun kiang a. Muangfan raih hian ka hmuh duh em em chu ka lam hawiin a rawn inher a. Tah zet zawng Theodore ngei a ni. Hmuihmul lem leh mithmul lem a nei tawh lo. A hmel chu dang daih tawh a. A khabe ruh kual raih lian lam mah chuan a ti tawh kherh hmel lehzual. Theo, ka ti halh a. Ka van lawm tehlul em. Ka thinlung hlim lutuk avang chuan tap zawih zawih chungin Theo chu pan mai ka duh a. Mahse chu chu a tih chi ber angem ka hre lo. Theo bulah chuan Abel a ding ran a, uluk taka vein a ni. Silai keng tam takin an hual vek si. Theo lam pana ka kal tur chu min dang hauh lo. Amah Theo zawk chuan min dang a. Min hrehawmin a awm tlat lo. Chu mai bakah Theo chuan a kut ding lam a awrh a, a chal atanga bek ding lam thleng chuan an tuam var deuh luk bawk. Chu chuan a mit a ti senin a ti zim leh zual. A hmui leh biang velah pem lian em em lo va nei nual bawk tih en reng reng pawhin ka hre thei a. Heng zawng zawng hliam a tawrhna hian a thluak lam pawh ti chiang lo thei a, kei hi min hre tawh lo pawh ni mai thei asin. A mitmeng vawt takah chuan kei hi min hria ni tih lantir tur engmah a awm tlat lo. Eng in la tih reng a, kal ta che u, hei chu ka lo ching fel ang, thil harsa turah ka ngai lo ve. Ti pah chuan Theo chuan Abel chu melh hrawk a, Abel chuan en pawh min en tha ngam lo. Chung sipai ho chuan an kai dawt dawt a, an dim lo nasa mai si. I lo khawngaih viau em ni? Nge amah sawi zui ve duh? A rawn ti nghut a, a dinna ngaia ding rei ta ni mai thei, a che sawn deuh zauh a, a hma thiau kha ni tlat lo. A che khawr deuh ṭut a, a then deuh sak chu ka hmu hman reng tho. Hrep tak hian a, a ti leh nghut a, a duh anga chet theih loh avangin a thinrim hle ni tih ka hria. A ke emaw a malah pawh hliam a nei a, chu chuan a pen leh awlsam taka che sawn theihna a ti chi a, chu chu duh lo hle bawk. I la dam reng, i la dam a ni, ka ti chhuak phung a. Ka dam alawm, chu chu sawi tur a i lo kal a nih chuan hei min hmuh a, min hre tawh alawm, tih tur tam tak ka nei a ni, nula, damdawiin lamah lo va kal tawh ta che. A rawn ti daih a, ka lawm ve tawh tehlul nen a thluak lam fel lo avangin min hre lo turah ka lo ngai a, mahse min la hre reng. A chim awm ngaiin a la chim awm reng bawk a, a sual ngai rengin a la sual. I la dam reng sia, ka ti chuai raih a, min chhan dan chuan min ti na em a ni. Ka la dam a ni tih hmuh hian a lawm lo ber a ni hial ang chu, a lo ti leh a. A aw kha fak pawh la ngai reng a ni. Thi se ka duh ang hrima min chhuah chu a. A dam avanga ka lawm teh lul nen. Lawm hauh lo tur khawp a rilru chhi ah min ngai a nih chu. Engtin nge theih zawk ni? Engvangin nge ka lawm lovang? Tiin mak ti tak chuan ka en a. Ka thu ro chhia vang khan ka dam hi lawm hauh lo ang, a lo ti leh a. Lo thi zawk daih la tha tur. Ka chan ta che emaw ka tih lai ai khan tunah hian min tina daih zawk. Nang hian nunna hi fiamthu ah lek ila tih lo hria ni la tha tur. Tinge thih law law loh? Tinge nungdam a ila awm, misual pa? Ti pah chuan ka inher hmak a. Ka duh loh pui pui ka sawi tam mah mah dawn a, ka kal a ngai a ni. A lo let leh vanga ka lawmna mittui chu thinrimna avanga natna in a rawn thlak chiang a ni. Nula, ti pah chuan ka dar a rawn dawm a. Min khawih hlek suh, ka lo ti vin that a. Hrepa. Ti pah chuan a thaw deuh hrawih a, a thaw ri hrawih pawh chu ka hria. Hna tuar ruma ang mah zawk. A kutna lam chu ka lo khawih palh a ni ngei ang. A thlan a far zawih zawih leh nghal. Min ti thinrim tak zet a ni, ka ti leh tuar a. Nula, damdawi inah lo va kal rawh. A bel kha ka bawihpui a ngai tlat, a lo ti leh nghut a. Chu chauh chu maw sawi tur i nei a? tiin cho zet chuan ka en a. Tunah hi chuan ni e, Theodore a la dam tih hi a thawi pawhin lo sawi tawh suh aw, kawngaihin ka rawn hmu vat ang che, a ti leh sup a. Chu zawng chu maw? Ka lo ti leh ngat a. Ni e chu zawng chu ni. Min rawn hmu vat ang maw? A hmel ka enin ka ring chiah lo. Min la hre ve erawh lawm tur ka ni. Mahse ka lawm reng reng lo. A chhan chu tun hma ka hriat thin Theodore thinlung sak tak leh kha zet kha a ni tlat. Hriatna hloh ni se la, min hre tur a ngen chiam kha ka tan a awlsam zawk ngei ang. Hun min khawhral tir lo teh. I hriat duh zawng zawng chhanna pe tur che in min beisei thei lo ang. Tun hi chu hun chu ni lo tak zet bawk. A ti leh nghut a. A mit ko hliam chuan a ti lang nel awm lovin a ti vawt leh zual a. Sakei hliam tuar thinrim ha hum hi ang mah mah zawk. A tha e, i dam chuan a tha e, ka lo ti nghat a. Enge lakah hian ka la beisei cheu le? Thi nia ka rin lai pawh khan amah hian beisei ka nei chuang lo a. Tunah pawh engmah beisei tur ka nei chuang lo. Ka inher hmak a. Thio thaw deuh hraih ka hriat avanga ding lo turin ka inthunun sauh sauh zawk a ni. Ka rawn hmuang che. A rawn tih pawh chuan engtin mah ka chhang tawh lo a. Beisei bo beisei na in hun ka hmang tam tawk tawh. Kan kawng ve ve kan zawh hi hun tawh a ni. Ani nen hian inzawmna pawh kan nei tawh chuang lo a, a tawp tawh. Engkim a tawp ta tih ka pawm mai tur a ni. Matthew chu enge an? A thi tih min hrilh lo hram ang che. Ka nu phone ka lak rual chuan ka ti chhuak nghal sap a. Kha Theo vang khan ka nu tadam lai hmel ka hmuh loh phah thei tih hre lo hram ila ka duh ni. A thawk a buai deuh alawm mawle, tunah chuan a tha tawh e, a pangngai leh tawh. I rawn kal kher pawh ngai lo ang, i unaupa chu tha lutuk e. Tiin ka nu chuan min lo chhang a, Pathian hnenah lawmthu awm mawlh teh se. Ka unaupa chanchin avang chuan ka thaw veng ve deuh. Matt chu thi thei lo reng a ni. I chau hle ang tih ka hria. Rawn kal kher a ngai tawh chuang lo va. Doctor amah enkawltu khan a nunna tana hlauhawm chu paltlang thei tih sawi a, a tha leh vat ang a ti bawk. In ka thlen chuan ka nu chuan a lo ti vat a. Matt chu ka en vang vang a. Theo vanga ka thinlung na hi a hnena bun ruah vek ka duh a, ka thusawi ngaithla turin a mit pawh meng chuang hauh si lo. Rawn kal ka duh tlat a ni, ka lo awmpui ang, zankhua in a bulah awm ka duh ni, ka ti sap a. Ka nu hmela min ngaihtuahna tak tak lo lang chu ka vawikhat hmuhna a ni. Tianga min ngaihtuah hmel hi lawm ka lo beisei thin ni. Hetiang hian min en fo se chuan nu hmangaihna dawn tlahlel reng rengin ka nun ka hmang bik lo tur. Ka ngaihtuah awm loh, ka lo awm chhuak ang che. Kei aini chau tih lang reng a ni. Ka tih leh chuan ka nu chuan thil hriat chhuah nei tih hriat takin a rawn inher leh vut a. A mitah chuan zawhna tam tak a rawn lang chhuak zut zut ni ber hian ka hria. Kan inbiak khan Mister Chak chungchang i sawiin ka hria. A rawn tih chuan keimah ngei pawhin ka hmai a dang nghal sawp sawp thei tih ka hria. Kha thiau ngei kha a la dam a ni tih sawi chhuah phiar phiar ka duh ni. A aw vo na hlir a khat khan sawi lo turin min ti nih kha. Hriat sual a niang, ka hmuh sual a ni. Amah kha chu rawn let tawh ngai lovang, a thi tawh. Mitthi tawh chu rawn let leh tawh ngai lovang. Ka lo ti sap a. Ka rilru na chu rum hian a rum vawng vawng a ni. Kha Theo, ka hmangaih leh min hmangaih ve tu nia ka hriat kha a thi tawh. Ka tan a rawn let tawh lo vang. Tuna la dam chu mi hrang daih. Min hre ngai hauh lo tu ni tlat. Chuvang chuan a thi tawh ni tih ka pawm a ngai a ni. Mahse harsa erawh ka van ti si em. Pawi ka ti, beiseina ka lo neihpui ve che nen. Thlarau hmuh ang mai ni dang var vek alawm. Damdawi inah pawh riak lo mai ta che. Ka nu ina rawn tih chuan ka lu ka thing nawk nawk a, ngaihtuahna hmang hman lek lo a awm ka duh. Kha Theodore leh a hming reng reng lam ve lohna khawvela awm a ni ka duh ber chu ni. Ka tan tha tur zawk a nih ka ring, tunah chuan met bak ngaihtuah ka nei tawh lo. Tiin ka lo chhang a, ka aw chuai reiah chuan ka na tawrhna zawng zawng te chu rawn chhuak tup tup hian ka hre ber zawk. Theo leh chanchin reng reng lak atang hian inthir fihlim a ni ka duh ber tawh ni. Matt hi dam sela, engkim i kutah ka hlan ang. Ka tan chuan ka fate tluka hlu hin lo awm hauh lo tih ka hre tawh. Ka tlai tawh a ni maithei. Mahse engkim siam that leh ka duh ni. Ka nu chuan a lo ti leh a. Ka nu ti tak zet hmel chuan ka thil lo tih tawhah chuan inchhirna min pe lo chauh a ni. Tiang reng renga ka nu tla chhe ta hi ka la hmu ngai hauh lo. Engmah duh ka nei lo, ka ti tak tak a ni. Sum vangin kha thil kha ti ka ni reng reng lo. Ka pa khan dikna hmu se ka ti chauh a ni. Tumah na awm lo se tih hi ka duhthusam a ni, tiin ka lo chhang a. Inchhirna avanga mittui hi ka la hmu tam lo. Ka nu meuh mit atanga mittui tla zawih zawih ka hmuh chiah chuan kei pawhin ngaihdam duhna ka nei a. Ka nu nih vang leh hei leh chen min lo enkawlna avangin ka pa pawh lawm hle in ka ring a ni. Nu nih pawh ka zak hle ni, ka hawsan ang che. Bridget, ka zak a ni. I pa ka pa tha tak a ni a, ka hmangaih bawk. Indona leh hmangaihna chuan thiang lo a awm lo a. Mahse khawvela van duai ber ka ni ta nih hi, ka hmangaih ka chan ta si a. Kawng dik pawh zawh thei lovin a nunna ka la ta a ni. Eng pawh ka chungah lo thleng se ka vui tawh reng reng lo. A bul ka ni miau si a. A rawn ti chuai raih a. Ka nu khur hlak hlak chu ka kuah a. Keipawh ka nu ang chiah ka ni. Ka hmangaih ka chan ve tho a, ka nu rilru tur chu ka hrethiam a ni. Hmangaih dam reng chunga chan chu lo na em a ni. Khawvela mi hlauhawm berah kan chhuak lo chauh chu nih hi. Matt, min lo hmu em? Ka ti tha tiraw? Ka nu ka ngaidam asin. Ka unaupa nu ni vangin ngaihdam a phu ni. Lo harh tawh rawh. Ka nu nen nufa ang tak takin kan awm tawh dawn a, min hmu chak lo vem ni? Tiin ka phun sap sap a, ka mit ka chhing vang vang a. Pa, i fanu hian thil dik lo ka ti nih chuan min ngaidam ang che aw. Ka thinlung in tha tih angin ka ti ta mai a ni. Min enkawlna vang pawh hian ngaihdam a phu ni. Nang leh ka nute pawhin thihna piah lam ramah chhungkaw in din tawh ngei ang tiraw? Ka tih zawm leh sap sap a. Ka nu ka huat em em lai ai khan a inchhir lai hmel hmuh kha hrehawm ka ti zawk a. Engtik lai pawhin ka nu tla chhe hmel chu kei hian hmuh nuam ka ti ngai dawn reng reng lo a lo ni. Chhungkua kan ni reng fo dawn si. A nunna tana hlauhawm chu kal pel tawh a, a lo harh chhuah hunah engkim a chiang mai ang. A harh thuai tawh turah ngai ang. Tipa pen ri khap khap chu Meta room kawngkharah chuan a tawp chat a. Ka lo muhil sek a ni ngei ang. Chu thawm chuan min ti harh nghal zawk mai. Doctor in a rawn tlawh dawn a ni tih ka hrethiam nghal vek bawk. Ni khaw hre lovin a va awm rei ve, a rawn harh mai ang kha i ti sia. Tiri ka hriat leh chuan ka ding khawng at a. A hmel hmu hauh lo mai la, chu aw neitu chu ka hre lutuk mah mah. Amah la dam a ni tih a thawi pawh a sawi lo tura min titu ngei kha a ni. A rawn harh hun tur hi sawi chian theih lo a ni. A hmel hmu la, a rawn harh vat chu i ring ve tho ang. Tiin doctor chuan a lo chang leh a, room kawngkhar chu inhawng a, che hauh lovin ka lo ding ran bawk. Thio ngei chu ni, min hmu thut chu beisei bik hauh lo a ni ngei ang, a ner nawk mai. Ina awm tur i ni nula, hetah ni lo hian a ti nghut a, doctor pawhin ka awm a ring lo a niang. Min melh ralh a, damlo bulah rei tak awm phalsak ka nih loh thu leh room dang atanga nghak tur zawk ka nih thu chiang takin a sawi a, chhuak turin min duh ti lang reng. Damlo enkawl tur hian doctor leh nurse an awm a, kan ram hian doctor tha tak a pe ni. I awm ve reng a ngai lo, hahdam turin i naihaw thei tawh ang. Rawn titu Theo aw kha fak chu pai tawih mai a harsa hle ngei ang. Chu ai mah chuan min hre lo ang hmaka awm chu tawrh a har lehzual. Ka unaupa min enkawl sak avangin ka lawm e, ti pah chuan ka inher a. Theo nen room zim tak damlo awmna ni bawkah chuan awm tun ka duh hauh lo. Damlo hip tur boruak thianghlim awm lo khawpin boruak ka hip tam ang tih ka ring. He damdawi inah hian Theodore chak mahni in ngai hlu tak hi rawn kal ang tih ring nila chuan ka haw na rei tawh tur. Ka lo thlang che. A rawn tih chuan awm pho lah hian Theo en tur chuan ka inher a. Doctor erawh in Matthew-a mit leh thil dang a lo en kual zung zung tawh a. A lawmawm khawp ang chu. Mahse mitthi tawh nen kar khata chuang dun turin ka lo inngaihtuah chhin ngai miah lo. Ka duh lo ni mai teh se. Ka ti salh a. A mit ko hliam avang chuan a hmel chu a lang nel awm lovin a rum chhuak hraih bawk. Khawiah mai kal thei lo, damdawi in hi chhuahsan leh phalsak i ni tawh lo ang, tiin doctor chu rawn kal hnai nghal ruak a. A hmelah chuan Theo chu ngaihtuah hle ti lang reng. Theo lah in doctor chu ngai pawimawh hmel hauh si lo. Darkar khat emaw vel lek alawm ka chhuah bo dawn, ka thi hman lo vang. I sawi lo anih chuan tuman an hre dawn chuang lo a, tiin a lo chhang a. Kalsawn daih tur ka nih nen ka la awm reng a, Theo thusawi zawh tak chiah chuan min ti khur lo chauh a ni. Enkawlna pe lo che ka chhuah tir leh che nih chuan mi a ka ni tihna ni mai. Kan tlai tawh lutuk zawk. Tunah chuan eng chuan lam pawh hmang rawh, ka kal tir tawh hauh lo ang che. I room ah min lo zui rawh. Doctor in a tih leh chuan Theo chuan a dar a san a ak duh chauh leh nghal. Ka rawn let hunah ni rawh se. Chumi hunah chuan i thu thu ni tawh mai. I thu min pek hi tawp nan ka hnial leh ni rawh se. Tiin Theo chu ka lam pan chuan a rawn tawlh zauh a. A hmaiah thlan fim a bawl nghal ṭak ṭak bawk. Inthup hle mahse na nei tih ka thinlung hian a hre tlat a ni. I silai mupai kha zai nghal ka duh ni. Damdawi in hi chhuahsan thei lo ang. Doctor chuan a lo ti leh a. Thu min pe nge min vo zawk. Darkar tlem te inzeina hun tih khawtlai chu eng nge pawina ka la inpeih lo a ni. Tiin tawng harsa tih hmel zet hian Theo chu then sawk a. Amah thu pe kual veltu chu ngaithei bo lo tih la hriat reng. Hrep tak che hian a, motor ka khalh thei lo tih sawi tum a nih chuan ka driver a awm. A ti leh nghut a. Doctor in thil sawi a tum tih ka hria. Amah Theo zawk chuan a lo sawi khalh leh hmiah a. Doctor pawhin tih ngaihna a hre tawh lo aniang. Met lam zawk chu hawi zauh a. Ka inzei chem hriam tak hian i hrawk hrui ka la ti chat ang mawle, thu duh lutuk mai. Tipah chuan a phun nuah nuah a. Med room atang chuan doctor chu chhuak nghal hmak a, Theo hmel chang lutuk pawh zia awm telh telh a. Room ka chhuahchhan rual chuan Theo pawh a rawn chhuak ve nghal zat bawk. Doctor thusawi kha i zawm tur niin ka hria, i englai nge zai tur ka hre lo nain. Ka tih chuan Theo chu nui ri hak a, mang an vanga nui a ang mah zawk. Thutna awmah chuan a thu hnawk a, a mit chhingin thil eng emaw ngaihtuah hmel a pu ni. Hei en rawh, i silai mupa hian i nghawng ruh thleng chho tawh a ni, tiin doctor chuan x-ray na ni awm tak hi rawn lek va va a. Ka lo hriat hauh lo chu med room piah chiah hi Theo room a ni. Tah hian a rukin enkawl a lo ni reng tihna a nih chu. Tukin pawh khan chu thu chu i sawi tawh. Nileng leh zankhua deuh thawhin hei ka nunphung pangaiin ka la nung reng tho chu nih hi a lo ti nghut a. Hre ve thiam hauh lo mai la, doctor thil ken chuan min ti hlau tlat a. Theo chuan engvanga inzei duh lo tlat nge nih le? Chiang takin Theo chu ka lo en hauh lo a. A khel ding lam chu a kekawr hak chhanah chuan a hnawng chap tih ka hmu chiah a ni. I mi man pa vang chauhin zeina hun sawn ka ni tih hria lawm. Doctor chuan a lo ti leh a, engtik laiin nge Theo thutna bul ka thlen phei ka hre lo. A khel hnawng chap chu ka khawih a, thisen a ni tih rang takin ka hre nghal a. Theo leh doctor chu mang ang takin ka melh tawn chhen a, sawi tur pawh ka hre tlat lo, ka ham haih vek a ni. Hrep hian a, nula, enge tih a inhriat a? Doctor, min zai thei lohna chhan chu a ri sa sang i ti ni lawm ni? Ka dam chhuah lo mai thei a, tuna ka hma awm nula hi ka thlah hmasa zet ang. Ani hian engmah hre ve lo se ka duh sin. A tih chuan Theo aw vawt zet chuan min ti mur sung sung thei hial a ni. Theo mit nel awm loh takin doctor tawng tawh lo tura mit mei kha a chhan ka hre thiam chiah. Sawi a hlauh em em chu doctor erawh in remchang a rawn hmang ta hmiah si. Thisen a nih hi, hei hi em ni zai ngai chu silai mui pai reng tihna maw? Ka tih chuan harsa tih hmel zet hian a then sawk a, a thlan chu bawl nghal tawk tawk a, a na tuar lai hmel ka hmuh chu duh lo maw? Engvang nge? Tinge ka lakah hian engkim a zep tlat le? A reh leh mai ang. He doctor lak tlak loh zet hian thil a sawi tam mah mah. A ti hluk a. Doctor chuan ti fuih inti zet hian a mit min rawn siai khum zauh a. Inzeina ka lo va rua hman ang. Pawn chhuak tawh lovin darkar hnih emaw ka peng che. I duh leh inzei zawhah phuba chu i la dawn nia. A tih chhunzawm nghal zat a. Ngaihdan tha tak a nih chu darkar hnih pawh ngai lovang. He sipai thinlung khauh tak hi zei sawm vek ang che. A rawn harh chhuah leh hunah zia deuh tawng chu bak hlakin ka lo ti a, Theo hmel en muang channa chi ni tawh lo. A dang var pap a, a thlan a tla zawih zawih bawk. Nula, ka harh chhuak tawh lo mai thei asin. A rawn tih chuan Theodore ka hriat thin, mahni inring tawk tak kha a ni hauh lo. A aw chu chian ngam lohna hlirin a khat tawh a. Doctor leh keimah rinchhanin a room-ah a lut thei chauh a ni. Chuti chung chuan min thlah tum chu ni si. Harhchhuah leh nasan tha takin ei avang hian i muhil hlen hauhin ka ring lo. Doctor in a tih chuan Theo pawh a ke ve suk a. Ka tal chhuah mai a hlau a ni mahna, ka kut chu chelh nghet em em leh nghal. A mit a chhing a, thawk a la ham ham a. Ka inzai ang tih ka la sawi hauh lo a nia, Doctor. Theih ni se chuan ti hian zing nghah thlen ka duh ni. Ka nula hian min kalsan dawn ngei dawn lo tih ka la chiang tlat lo a. A rawn tih chuan a aw ah chuan ngenna a lang tel tlat. Ka inpeih hunah ka rawn hrilh ang che. A rang lamin kan zai ngei ang che. Ti pahin doctor chu chhuak a. Doctor kal hnu chuan ka kuta vawnna pawh chu ti dul nghal a. Hliamna tak nei si, engvanga luhlul chhuah zel nge ni tih hriat ka duh ni. Hliamna tak i nei a, nei lo ang takin i lang vel a. Ka ti nghal zat a, ka insum hman thlawt lo. A hliam thisen rawn chhuahna chu ka tihnat sak belh lo ang tih ka sawi thei lo, ka haw tlat a ni. Silai mu lian zawk a la tang a, a te zawk erawh an la chhuak tawh. I hriat ang khan ka kawng ruh thleng tawh a, ti pah chuan thaw ka la hawk a. Ho lam takin a sawi thei chu mak ka ti. Na tuar ang pawn a awm leh tawh miah lo. Chuan engvanga zai leh duh lo ngei nia ka lo ti leh a. Ka zai dawn lo ka tih loh kha, ka sawn leh ni zawk tih hriat ve vek kha a lo ti leh a. A hma ka hriat thin nel awm zet thiau chiah chiah kha a ni leh tawh a. A aw te chu ti zangkhai lui hram hram tih erawh chiang reng. Mahse zai daih tawh tur i ni sia, i nunna tan a hlauhawm thei asin ka lo ti leh a. Ka ta ni dawn hauh lo mahsela thi turin ka duh hauh lo a lo ni. A thi tih hriat ai chuan Rhonda nen an innei tih hriat pawh ka hlim hle zawk ang. Ka hmangaih vangin ka lawmpui thei em em ang. Zai pawhin ka nunna atana hlauhawm tho alawm tih tur ka la nei bawk si. A rawn tih chuan ka hnual nghal rawih a. Mahse tih lan loh hram ka duh ni. Rhonda chu phone in Theo an zai hunah ka hrilh ang a, a hnenah ka hlan kumkhua tawh ang. Nunna hi pawimawh alawm, i thi emaw ka tih lai pawh khan i la nung mai thei tih pawh ka ring tel tho a, ka tih chuan ka hrawkah hnawhtu awm tlat a, a la dam avangin lawmthu hrilh ka duh a, min tihnat avangin kut thlak hial ka duh bawk. Chuvang chuan a ni, insaih pawh ka duh lo ni. Ka nula hi hmu leh thei tawh lo tur che in ka awm ang tih ka hlau em a ni. A rawn tih chuan fiah zet hian ka melh ran a. Nula, darkar tlem te ka dil nasan kha i hria em? Min zai a nih chuan ka harh chhuak leh tawh lo mai thei a. Ka tih tur ka la ti zo si lo hian min ti buai a nih hi. Ka bula i awm tlat dawn tih ta hriat ka duh a. Tiin Theo ka hriat thin loh dan takin a khur ve tlat. Awm tura min duh nih chuan ka awm ang tih hriat kha. Tiin ka lo chhang a, engtik laiin nge ka thinrimna te kha bo zawh ka hre lo. Tuna ka duh ber chu Theo chu tha takin zai sela, rawn harh chhuak tawh ni sela tih hi ni. Ka duh che tih hria lawm, engtik lai pawhin ka kiang a awm la, ka hmuh theihin awm reng la ka duh ni, nula. A rawn tih chuan a aw tial ranah chuan ka hriatthiam phak hauh loh thil a lang tel tlat a ni. Min melh vang vang a. Nula, inzai ka hlau a ni. A rawn ti chhuak leh hrawih a. Theo, hel tam tak hma che tla thin. ISIS ho te pawhin a huaisen em avanga luman tam tak an chen ral phahna. Mi rorum tak hmelah chuan hlauhthawnna tak tak zu lang chhuak ve tlat a. A mak a ni. Theodore sipai huaisen chuan hlo a nei ve ni maw? Ka van ring lo em? Ka tih chuan a lu bu nghat a. Ka kut chu hum nghet zual sauh a. A mit a hlauhna lo lang chuan a thusawi chu ti lang chiang em em leh nghal. Awih loh pawh tum ila hlauh nei hmel erawh pu tlat si. Nula, ka hlau asin. Inzei ngawr ngawr hi ka hlau a ni lo. Mahse hmu leh tawh ngai hauh lo tur chein ka nunna hi a tawp mai ang tih ka hlau zawk asin. Mangchhe zet ka nei ni zawk se ka ti sin. Nang hmu leh tawh lo tur che hian ngaihtuah pawh ka ngaihtuah chhin ngai lo. A rawn ti rilruih a. Theo chu a rilru thlengin a chiang ta lo emaw ni? A thusawi chu ka hrethiam pha tlat lo. Kei ni lovin rawn dah nih zawk ka ring e a, ka lo ti halh a. Ka thikna chuan min thunun tlat a, min hmuh tawh lo a hlau a, mahse min hmangaih thu erawh a la sawi hauh si lo. Hrep chuan a tipah chuan a then sawk a, a na rawn chhuak a ni tih hai rual a ni lo. Doctor koh tumin ka vir buai nghal chung a, a awm dan chu dik hauh si lo. Doctor ka mamawh lo. Kha mihring khan min zai nghal ngei dawn tih ka hria. Nula, ka kuah turin lo awm teh, khawngaihin. A rawn ti leh a. Doctor i mamawh zawk ka lo ti thuai a. Ka mamawh chu ka hria, nangmah ka mamawh che. Nula, ka kuah leh tawh lo mai thei che sin. Chu zawng thleng lul suh se. A ti nghut a. Inzai phawt rawh, ka lo awm reng ang. Tiin ka lo chhang a. I awm reng dawn tih ka hria, ka hmangaih ang bawk che in min hmangaih tlat a ni, a rawn ti sup a. Min hmangaih maw? Tiin ka en ha a. Nasa takin ka nunna ai pawhin tiin thawk harsa tih hmel zet hian a thaw hak hak a. Engvanga la inzei lo fo ngei ni? Engvanga nung reng si thi ngei ni? Tiin ka mittui a tling pam a. Min hmangaih thu sei chuan ka lawm hle ka ring kha nia, ka van lawm si lo em. Ka thinlung a na zawk tlat a nih chu. Thawnthu sei tak a ni. Kha mihring nangmah leh kan ram phatsantu kha man phawt ka duh si ni. I pasal hual hlui kha ka inzei lai ni lo pan mai ang tih ka hlau a, man ka duh tlat alawm. A lo ti leh a. Inzeina dawhkan chuan a lo nghak reng tawh che ni. Tiin doctor leh amah puitun rawn lut nghal zat a. Theo, ka lo ti sap a. Ka nula vang hian ka rawn let leh ang, min hmangaih tih ka chiang tawh tlat. Tiin ka hmui vawt thler chu a hmui ro halh chuan a rawn tawk zauh a. Kan thawnthu hi la tawp mai dawn hauh lo a nia, a inṭan dawn chauh a ni, nula. Ka beng bulah chuan a rawn ti leh sup sup a. Khawngaihin inzeina kan pan thei tawh ngem? Doctor chuan a lo ti leh a. En reng reng pawhin doctor chu hmanhmawh tawh ti lang reng. Theo ka melh vat a, ani erawh a la inpeih hauh lo aniang. A lu thing nawk nawk a, tawng chhuah mai a tum tih ka hria. Mahse tawng chhuak thei tlat lo. Chu chuan a ti thin ur ti lang reng. Zai dam thei na na i ti mai tur a ni. Ti pah chuan a kutah ka chelh sak a. Na tuar ve thei lo tur khawpa ka ngaih ngei mai chu ka hmuh lai ngeiin na tak a tuar a. A thlan thla zawih zawih te chuan ṭe in rum lo mah sela a na ang ti lang reng a ni. Doctor, ka la thi em loh hi. Bakah a hma pawhin min zai ngai rum rum dawn lo ka tih kha. Damdawiin ka rawn luhna chhan pawh Matthew vang a ni. Chuan nilengin ka nula ka hmuh theih nan hun min pe tawh bawk. A rawn tih chuan ka ngaihbel nge ka hre lo. A aw chu thamin tawng chhuah harsa ti hle a. Theihtawpin a inthup hram hram zawk. Mahni inthunun thei tak Theo kha a ni miau a ni. A ka awm dan pawh hi silai mu hnathawh ni tih sawi lo mai teh. Ka la tawng theih hi ni lawm ni nula. Khatiang mitmeng khan min en chai suh, ka duh hauh lo a nia. Keimahin ka kal thei ang. A rawn ti leh a. Ka mittui tling pam chu chiang taka min hretu Theo chuan a hmuh hmaih hauh lo. Min rinchhan chu i hreh hle mai maw? A tha alawm, nangmahin kal rawh. Tlumah la, tho leh la, engkim nangman ti vek rawh. Tiin a kut ka vawnna chu ka thlah nghal ruak a. Eng ang pawhin hliam tuar mah se la, a chapona chu la vawng nung reng a ni. Tosikos, i lei kha veng tha teh nula. Mi hliam tuar che thei lo tih thinrim dan i thiam mah mah. Rose tur nei dik tak chu i lo ni e. Tiin khumah chuan muang fan raih hian a mu a. Tawng leh chet vel pawh a tan thil harsa tak a ni ang ti chiang reng. Tunah hian min tihnat pawi thei tawh lo tih ka chiang. Doctor leh ka thu thu in i awm a ngai ni mai. Ka lo ti leh a. Inzaina lam pana kan nawr phei lai te chuan ka kut chu nghet takin a vuan a. A taksa insang mar ṭalh te chu chiang takin ka hre thei a ni. Hrep chuan a, mi koham tak chuan van ni chiang em? Engtin ngen lo hriat chai le? Ti supin ka kuta vawnna chu hmerna zual sauh a. Ka hawi chhuah chuan inzaina room luh dawnah mi pathum ding chu ka hmu ve chauh a. Tute ngen nih tih hre lo mai la, Theo awm dan atang chuan mi tha tak an nih ka ring lo ve tawp a ni. Ka duh chu ka sawi vek tawh kha, hetah hian kovin ni lo a, lo kal turin ni lo. A tih chuan Theo aw chu vawt ruih a, tu tan pawh hlauhawm tak a ni. Chu mite chuan huat hmel zet hian min melh ralh ralh a. Tunah hian inzai vat a ngai tih min hriatpui ka ring, hun kan khawh ral tam mah mah tawh a ni. Tiin doctor chuan chiang fakin chu mite chu hrilh a. Tute ngen nih ka hre mai lo na a, Theo tan chuan mi pawimawh tak an nih ka ring a ni. Mister Chak hi zai mai thei a ni lo. A chhungte pakhat pawh hmuh tur an awm lo a, a ukil ka nih angin a chhungte awm phawt se ka duh ni. Zaipui a tawk dawn a, a rawn harh leh tawh lo maithei a. A tih chuan ukil pa chu rum zet hian Theo chuan a melh a, duh tawka tawng thei a chak ngawtin ka ring. Tawng lamah harsatna a neih mai bakah a lu na tih hriat lutukin a lu chu dawm vawng vawng a. A chhungte kan nghak hman tawh lo. Ka dam lo hian a chhungte awm kher a duh tlat lo a ni, tiin doctor chuan a lo chhang leh a. Theo chu ni khaw hre lo ni awm tak hian a mit a chhing a, nge tawng tumin a chakna sawmkhawm zawk ka hre lo. A ukil ka ni, ani hian a thu rochhiah pawh thlak duh mai thei asin, a rawn ti leh a. Engtin nge ka lo hriat loh theih zawk ni? Thurochian puan lai mite khan ni, a ukil leh a pawngtu khan ni, tunah rosum an lo la buai a maw? Theo, a thi dawn nge dawn lo an lo buai vel a maw? Tenawm leh lutuk. Tuna chanchin in sawi mek hi a la dam a ni lawm ni? Enge sawi tur in la neih cheuh a? Nang hi ukil i ni a, a hlawh pek i ni. A thu thua awm tur i ni lawm ni? En ta che, a chhungte lo ngai ti maw? Ka lo ti that a. Tunah tak hi chuan Theo ngei pawhin inchhum turin min ti mah se ka thei hauh lo ang. A nunna tana hlauhawm tlat a ni. He thil hi chu chhungte awm lai ngei a ni tur a ni. Thu rochhi a rokhawm tui ni vangin tunah hian zei ti mai mai a ni. I tan chuan hlawkna a ni dawn tlat a. Tiin min lo chhang leh a. Theo kut ka vawnna chu ka phelh a, enge ka tih dawn pawh ka hre lo. Ukil pa chu ka pan chat chat a. Ka hlawkna maw? A tha alawm. I ngaih ang ang khan lo ngai rawh. Tunah hian he sipai hliam tur hi zai a ni ang. Eng pawh thleng se maw ka phur vek ang. Khawiah nge hming ka ziah dawn? Ka lo ti leh a. Theo chuan enkawlna rang takin a mamawh a ni. Chu chuan min ti a zo vek a ni. Nang chuan thi sei ti ngei ang chu. A ukil ka nih chhung zawng chu ka dang tlat dawn che a ni. A chhungte ka koh min nghak phawt tur a ni. A rawn tih chuan a kawr awmah ka ṭham a, thu rochhiah puangtu pawh rum zet hian ka melh bawk. Tunah hian ka ban che. Rokhawmtu tur ka nih angin ka ban che nih chu. Tuin nge mi thu rochhiah midang hriatah puang zar ṭhin a? Tuin nge lei che u? Engzat nge pawisa an pek che u? Tiin ka au tuar tuar a. Chu chuan Theo pawh a rawn ti harh a ni mahna. Bridget thusawi ang chuan ni rawh se, ka ban che nih chu. Khang mi ko ham tak tak kutah khan ka ro engmah ka hnutchhiah lo ang, tiin a rawn meng diar diar a. A intiharh lui hram hram ti lang reng a, a hmel a dang var pap bawk. Nula, engkimah maw i phur dawn si a, i ngam chiah maw? Ukil te sawi ang khan a chhungte kan nghak mai dawn em niang? Doctor chuan a lo ti leh a. Theo chu thi dawn lo tih keimah hian a chian em vang nge? A hliam tawrin ni khaw hre loin a siam mai tur chu ka ngai ngam lo a, engkim chungah mawhphurhna lak ka huam a nih chu. Theo hian enkawlna hmanhmawh thlak taka dawn a ngai. Tunah, tunah ngei hian doctor i nih angin i damlo dinhmun chu kei aiin i hre zawk daih. Amah pawhin tunah hian zai a duh kha tiin ka chil ka lem khawlh a, tun ang reng reng a cheng hian thu ka la sawi ngai miah lo. I hriat reng tur chu nula Risa sang tak zet a ni. Theihtawp kan chhuah ang tih bak kan tiam thei lo che. Ninga liam ta kha chuan zai tawh ni la chuan tlem chuan a zia awm mahna. Tunah chuan zai lo pawh ni la, tam chhungin na tuar leh chengin a awm tawh ngei bawk ang. Tiin Theo chu incheina room an nawr lut ta ngei a. Rilru erawh thla muang hauh lo. Theodore an zai lai chuan awm ngaihna reng ka hre lo. Ka thu thei lo va, ka ding hle hle thei hek lo. Ka kal kual chhen a, inzaina room kawtah bawk ka let leh thin. Darkar thum zet an zai tawh hnuah pawh thu thar engmah ka la dawng tlat lo. Chu chuan ka be a ti dawng tan tawh tak meuh a ni. Tun an zai mek Theodore kha an zai zo dawn tawh em? Tiin nurse lo chhuak chu ka lo zawt vat a, ani chuan a hriat ka ring tlat a ni. Darkar thum zet a chanchin ka hre tawh lo a, tute mah chanchin sawipui tur ka kiang an awm bawk si lo, ka â tak ngial dawnin ka hre tawh a ni. An la zai mek a, i duh chuan room ah kalin i lo hahdam thei ang, doctor khan lo hahdam turin a duh che a, i hriat reng tur chu he damdawi inah hian Theodore chak England Special Force Commander kan enkawl lo a, kan zai hek lo. I hrethiam tiraw? Tiin min lo chhang a. Darkar engzat a tam ngen la zai cheu dawn ni. Ka mang a van tih ang tawh teh lul em. Ka hria lawm, ka hrethiam alawm, amah tha ang tiraw? Tiin ka aw chuai raiah chuan beiseina reng hriat tur a awm tawh lo. A rei tawh ka ti em a ni. Nunna hi kan thu ni lova, doctor te thu la ni hek lo, a hmanrua ve mai chauh an ni. Tiin min chhang leh a, inzeina room ah bawk chuan min luhsan a, tunah chuan keimah te chauh a awm turin min kalsan leh ta. Ka nunna hian hlimna a tawng ve tak tak ngai dawn lo ni hian ka hre ber tawh. Ka innghahna apiang tih keiin an awm a, ka inphen vena tur ka lungpui chu a mal malin tihchhiatin a awm zel a. Ka pa, ka unaupa Matthew, tunah Theo, khawvelah hian kei hian innghahna tur ka nei hauh lo. Ka kianga awm te piang an na nih hi. Tawngtaina bak kei hian innghahna tur ka nei lo. Min hringtu ka nu kha rinnaah chuan tluk hauh lo mai la. Engkim ti thei Pathian bak kha tunah chuan rin tur leh belh tur reng ka nei tawh lo va ni. Ani chuan kei misual tawngtaina hi min lo chhang ve duh mai thei asin. Damdawi inah hian tawngtaina room a awm em? Tiin ka zawng kual a. Zingni rawn chhuak chuan ka awmna vel chu lo chhun eng uar tawh a. Engti kawng pawhin Pathian min chhan ngeina turin ka tawngtai ngei ang. Ani chuan thim ata eng a rawn siam thei anih chuan ka Theo ka hmangaih chu min pe let em em ang. Sakhaw hrang hrang betute rinna milem a lo intar tuar a. Kristiante Pathian ni lo, milem mai mai betute pawhin tih tak zetin an Pathian an lo bia ka hmuh chuan ka rin ka Pathian chuan min chhang ngei ang tih ka ring tlat a ni. Tih tak zeta ka tawngtai ngat chuan. Aw ka nu Pathian, ka Pathian i ni a, tunah hian ka hmangaih em em chu a thi mek a ni. Ka nu te ang khan min laksak lo hram ang che. Aw Lalpa, nang chuan engkim i ti thei tih ka hria. Ka hmangaih hliam tur mek te pawh i ti dam thei tih ka hria. Ka rawn pan tawp che a ni. Khawngaihin i beng min chhun ngawn chak lul suh. Tiin thinlung leh tih tak zet chuan ka cham a. Theo chauh ni lo, met vang pawhin ka mittui a tla lo thei lo a ni. Vanangel te u, kei hi min ensan lul suh u. Thil tam tak ka tisual ngei ang. Ka sual chung chungin Isu ka rawn pan che ni. Khawngaihin min hnar sung che. Ka sual man chu ka hmangaih te hi tawrh tir lul suh. An tel lovin ka awm thei lo. Engkim chunga thuneitu chuan an natna te hi min thunun sak ang che. Theo leh Met hi ti dam hram rawh. Tiin tawngtai tak ngial pawh ka thiam der si lo. A tawp hian a tawp hmuk si. Awle khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih lo ni leh ta sela, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. A lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia, inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.